He video a hian zangai na telmi lo chungchang kan soi ho do na meiche bodyguard lui pakhatin geng miswal ho lakata a u naw nu chan chho atum na chungchang ani a he meichia hi thinrim em awangin a u naw nu hi chan chhuak the ngem kan lo chui zui don ani he thon thu lawin chandan chu hetiang hi ni a in ei chu zel tang chhuak lim ni in meiche bodyguard ani china politician a be awangin jela hian khung ani jela kum khadon ta nu in jela tang chuan chhuale ni a chutia chhuale nu chuan a u naw nu pian phunga rwal ban lo muturin ho a yun hai chuan a u lo mu chuan a lom hle maya bakil lo hon saka mu phei chuan a lom le zwal hle ani zanan mudon chuan yun hai chuan adu thu samte a u chu shila adu thu samber chu school chol ani a mase a u chuan a naw chu school chol lo turin a thlema a chan chu apa boral to in school thataka kal tura do wangani atuk zinga han tho chuan box pakhat lo chu mu in a chunga chuan korfual sen le pheikhok sen lo oma lekha lo da tel boka a han hon chuan yun hai lo pek ni in aril ru khoi em ema ma se lom thu shil turin yun hai chu school local to boxia yun hai chuan class a chuan ti du da na le chhainom na na tok na sachin le a chumi wanga school chol lo chak em po chu lo ni school no pang pakhat ang class mi chuan yun hai chu chanpui tum thina ma si an school a mei chegeng hau ti du da na tor pha ve bokani school bana chuan yun hai chu a chante chuan karaoke ate an shwaya shomati ema wangin huadila classmate te chuan mun pakhat ang kalna thina an shwai le a yun hai chu mi an lona nei ti an hriat awangin rem changa la in poisa tho chhuati ran tuma chumi tan chuan mi pa upalaman phone tira in kungkai na nei tiran tumani ti luina in yun hai chu miswal ho chuan talo tiran tuma bidang ne na in kungkai na anei pui phot chuan an ti du da na lakata azalen tur thote an shila a poisa tho chhuat chu man sakan tum wangani miswal ho chuan an ti dan te chu police a report don lo ti an hrichiang boka South Korea dana chuan meiche kumtling lovin mi pahne na it taka chuan arang thei ang bira jela tan tir turani miswal ho chuan geng member pakhat a ming sang men anen chuan indoor na hun rem chang an huta a chupa chuan tlan na sumatan cheng makta duai khatalo phuta yun hai chuan shwai ho don ni chuan miswal ho chuan sang men na du ang chuan poisa an pe ka ngai don ani miswal ho chuan chu tiang zat poisa nei lo wang chuan an ho san ta a yun hai chun kal center ringot mai ani chuti chuan in e chu u naw nu lo ho lo wang chuan a ril ru ha ema yun hai chu phone a biaka tum le a chang thei box si lo atopa chuan yun hai in korfual sina pek chu ha in an skula chuan a vazong ta ringot mai ani yun hai chu mu zo mai lo wangin an zirtir tu hnena chuan u naw nu chanchin chu zota an zirtir tu chuan mi anglo ti shereng chunga mi anglo skula kaltir lova public skula ang kaltir chu makan ti thu le adem em thu chu alo shila skula chwa san don lai chuan school no pang pakhat yun hai chanu chuan ron panin video pakhat ron entira yun hai chu skula chuan ti du da tor thin thu te aron mu tira chu vele anaw ti du da tu te chu zong chhuakin asoi sa a anaw omna hmuna shwai turin atia masi anni chuan sangman an kidnap tho chu an lo shila an omnan shat lo thun shil boka in e chu business card pe in chu mi chuan sangmen na omna chu shwai thlan theimel takin ti thua an pe ani business card ta phone number chu an kola mase chana reng adong lo chumi nuwa police station a call le a anawang kidnap tho chu report atum ta zokani mase police ne na tang chuan chan momal taka dong theilawa police station kala official taka report turin an lo shila anaw chu kidnap tak ani nge ina tanga tlan ba oni ti te confirm turin lo shila in e chuan police to soidana chuan lung oi lo hle maya ama nge yin zon chhuwa tum ta zokani ama sabira chuan karta address oma chuan vakala chu hmun te chu poisa pu kwal na hmun alo ni a
sumdo na mun pui ani chumi hmuna chuan sangme na chu hmu mai lova a thok tu te chu zotin atira chuan sangme na chu an hriat lo thuan shila in e in an rigrap nu chuan chupa chuan sangme na license plate number chu shilta ani chuti lai chuan sangmen chuan yun hai chu CEO janga hne na chuan lo shala chupa chu no che zorna business nei tu pa ani jang chuan in hai chu asum do na hmuna shwain an customer ti ta na thodan turte azirtira chuti lai chuan in e chu khodanga tlan kwalin parking area a sangme na chu zong ani athil zon chu asot lo em a sangme na kar lo lan hun chu ngak ta top mai ani darkari lo te nuwa chuan sangme na chu kar atanga ron chukin hmu a in e chona zui zela mun re la ya nan china tumta ani in e chuan sangme na kar chu vasuta a chumi hnu chuan in e chu kar atanga lo chukin sangme na chu electric tha chuan a thi dan tira chumi hnu rei lo te a sangme na chu ron har le in nasatakin anin swala in e chuan sangme na ku chu ti tlia sakin yun hai chungchang po chu a hriat pha theita ni sangme na chu CEO jang phone turina ti a anau omna chu an zota CEO jang chuan yun hai chu midang hne na hral to thule a chan chu kha mei chhia kha taprenga tangkai na nei lo thu alo shilani CEO jang chuan an hral na hmuna shil lo wangin in e chu an hun puilama chuan vakala tumta a chuta chuan jang assistant chuan yun hai bakil kil lai chu va hmu a bakil chu lavatin janga hne na shwai turin an norluya assistant chuan mini market phone in yun hai chu tlangwal no panglam sudum hai na ron lak thu an lo shila chu vele in e chuan mini market phone number le a call na chu la in location chu chuina kal ngal watani chuti lai chuan mi pakhat a hming jang u chuan kara khala chupa chu yun hai CEO jang hne na tanga hruai chuak tu kha ni a jang u chu gas station a din lai chuan local store a luta yun hai chuan hunrem chang mu in basa chuan a chuanga mase jang u chuan rang taka ron namin basa chang chuan hnuk thla a basa chuang te hne na chuan yun hai chu anawani thole depression a neina sat thu te chu an shil kwala jang u chuan yun hai chu building ruaka shwai boka chuti lai mek chuan in e chu mini market lama chuan kalin putar pakhat mini market nei tu pa chu va hmu a yun hai chan china zo chuan tumlo devin amale chante pahni ten an pong swal thu chu alo shila chu thua sha chuan in e chu thinrim em a anaw num chen na nan lo mang chu angai to chuan aril ruana em ani engma ngai to man lovin chu putar chu soisa a akut zung changa ti chum sak boka mini market danga kal le in anaw yun hai chan chin chu an zota alo soi do lo wangin soisalia chumi hnuwa workshop nei tu pa hne na kalin akut chu wak tlia sakle ta ni yun hai yom na an zota thlan tur danga sha to lo wangin workshop nei tu pa chuan yun hai shwai tu pa chu alo shilta ani chu pa chu tu dang ni lovin pak yang chun politician ni in e itan tir tu pa kha ni kumthum malam kha thlir le lokila workshop nei tu pa chuan yang chuna kar siam lai chuan meiche pakhata pong swal thin thu ashila politician pa chuan tumlo dewin yun hai underwear achara workshop nei tu pa te na chuan chu underwear nei tu chu azota a nei tu chu meiche pakhat ril rulama harsat na ne ni thu ashila chumi nu chuan yang chuna chuan yun hai chu pong swal na a in nam hnoi tir ta ani chu wang chuan yun hai chu skula tlai tak tak a ban pha china chu chuan in eril ru chu ti ha em a ma se yun hai chuan a u hne na engma shil du ngai lova ni kha chu in e chuan anaw lo ho harna chan chu hriat chhuat tum ta ani school bana chuan yun hai chu kar changkang taka chuangin hotel lampanin an tlana chuta chuan pakyang chun chuan anaw pong swal lai chu va hmuta ani screwdriver mangin chu pa chu in e chuan amita awachuna a che dana chuan anaw chhana tumwang ni ma sela yang chun chu politician ni in ani lo zonga heka wangin in e chu jela tan phata ani
in e jela tanga lo chuak ti sha tu chuan yang chun chuan jang u ne na chuan yun hai le in e that turin atira in e po chuan yang chu na inakala tha chu lo tum ve na em boka yang chu na in chunga chon alu tuta a silai le fighting skills ringot po chuan a ne don ti sha sa a chuti lai chuan yang chu na chuan pum pel lo tuma chuti aka ra chuan na tum lai tak chuan in e chuan a uma yang chun chu tlan chiman ma se in e chuan na ba na kap manani atlan lai chuan yang chun chuan jang u ne na chuan yun hai chu that ngal turin ati a jang u chuan tha nekin in e chu kolin yang chu na headquarter chu ashila yun hai chu shwai ho turin a shil pokani hetia ti chan chu jang u hian yang chu na hi ne em ani yang chun chuan jang u nan phatsan ti sha chuan thin rim em a jang un le yun hai chu man turin mi tirta ani lokai toy tamai donila yang chun le pol de chuan jang u le yun hai chun man ta a yun hai chu an mun pakhata an thuruk na muna chuan shwain yang chun chuan jang u chu thatta ani chutia thanu chuan jang u chu phuman tum lai takin in e chuan an omna lai chu kar chuan ron thlenga yang chun a pol de chuan huai takin an lo beile ta tamhle ma se laumia lobina naw chan nan chuan in e chuan a beizela atopa chuan a hne ta ani ana wanda na lam chu pana sofa a chuan alo muwa awa muwa chuti lai tak chuan yang chu na malo ak reng tu chuan ron bei thut maya an pahni chuan in hlau lo takin anin beya achak na zong zong mangin liam na sa tak chungin yang chun chu that theita ni he thon thu top dan chu in e in yun hai chu a hruai chuaka an omna hmun chu an chhuasan theita ani